Sacrament Department, Zirlai 20 parukna, Chhandamna. Pathianni hmasa ah khan chhandam ngai mihring tih kan zir a, vawiinah hian chhandamna tih thu kan zir thung dawn a ni. Misual chhandam ngai nia inhriate tan chuan chhandamna thu hi thu pawimawh ber a ni ngei ang. Keini ho hi enge kan dinhmun le? Mi zawng zawng hi chhandam ngai kan ni tih kan hria em? Chhandam ngai nia kan inhriat chuan kan zirlai hi kan ngaihthlak ngun a tul hle dawn a ni. Hebrai lehkhathawn ziaktu chuan, Heti ka va chhandamna ropui hi thlah thlam ila, engtin nge kan tlan chhuah theih tehlul ang? a ti a ni. Chhandamna kan tih hi Greek tawng chuan soteria an ti a, a awmzia chu chhanchhuahna emaw venhimna emaw tihna a ni a. Himna leh muanna tihna te pawh a ni thei ang. Mi, hlauhawm kara awm, amah inchhanchhuak thei si lo, chhanchhuah ngai sawina a ni a. Sala tang, mahni intlanchhuak thei lo tlanchhuah sawina a ni bawk. Hmelma laka chhanchhuahna te, thihpui ngei tur natna hlauhawm atanga damna leh hriselna neih tir sawina te pawh a ni bawk. Chutichuan, chhandamna chuan thil a nih tur ang ni tawh lo, a nih tur ang nih tir leh a kawk ber awm e. Bawhchhiatna avanga Pathian anna hloh tawh mihringte tlanchhuak leh tura Lal Isua'n chhandamna hna a thawh dan hi lei leh van siam ai pawh a mak zawk a ni. Pathian meuh ni mah se, mihringah a lo chang a, sual nei lo chu misual berte hremna kraws-ah khenbehin a awm a, thi thei lo Pathian chu tihhlumin a awm a, leilung siamtu chu a siam leilungah an phum a ni. Nimahsela, thihna leh thlan chu hnehin a tho leh a, vanah a lawn ta a ni. Lal Isua tuarna te, a thihna leh thawh lehna te hi keini mihring te tan a ni. Mizo hla phuah thiam Pu Rokunga chuan, Ka sual kai dum silfaina chuan Pathian thisen a bua, tiin a sawi. Hei hian mihringte sualna rilzia a tilang chiang hle a ni. Keimahni avangin kan aiawhin kan tan a thi a, a thawh lehna avangin keini pawh kan tho leh dawn a ni. Paula chuan, A thihna anpuia amah nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna anpui pawhin kan inzawm bawk ang, tiin a sawi. Lal Isua kan zawm avang hian amah ringtute chuan chhandam ka ni ta, tiin kan sawi thei a, Lal Isua'n kan nihna atana a siam chu kan puang chhuak a ni. Kan Kohhran thurin pasarihna ah chuan, Pathianin Krista ah chuan mi zawng zawng hnenah chhandamna famkim chu a thlawnin a rawn hlan a tih kan hmu. Chhandamna famkim tih hian mihring nun pumpui, taksa, rilru leh thlarau chhandamna bakah sual laka chhandamna te, natna laka chhandamna te, retheihna laka chhandamna te leh hlauhna laka chhandamna te a huap a, mi zawng zawng tana buatsaih a nihna te a sawi tel bawk. Paula chuan, Ani chuan mi zawng zawng chhandama awmah leh thutak hriaah a duh a ni, tiin a sawi. Chhandamna hi chhawng thum anga sawi thin a ni a, chungte chu. Pakhatna, chhandam tawh. Ringtute hi Isua Krista kan rin ve leh a khawngaihnaah chhandam kan ni a, chu chu chhandam tawh tih sawina a ni. Chhandam mek. Ringtute hi nitina kan thil tihsual lakah chhandam mek zel kan ni. Kristian nun tibawlhhlawhtu sual chi hrang hrang lakah chhandam kan la mamawh zel a ni. Pathumna, chhandam tur. Ringtute hian kan thih thlengin chhandamte nun dan tur hlenchhuah hi kan tih tur pawimawh tak a ni a, kan thih hunah chhandamna famkim chu kan chang dawn a ni. Chhandamna a Pathian hmanrua chu Thlarau Thianghlim a ni. Thurin number parukna ah chuan Thlarau Thianghlim, Pa leh Fapa a ta lo chhuak chuan mihringte chu chhandamna changtu ah a siam a, an sualzia leh chungpikzia te a hriat chian tir a, Krista hriatna kawngah an rilru a ti var a. An duhthlanna te chawk thovin, Isua Krista chu an Lalpa leh Chhandamtu a pawm tur a ngenin pawm thei turin a pui a, anmahniah felna rah chi tinreng a thawk chhuak thin tih kan hmu a. Keimahniah Thlarau Thianghlimin hna a thawh loh chuan mi tha tak niin kan inhre tlat thin a, chhandamna kawng kan hai thin a ni. Thlarau Thianghlim chuan misual chhandam ngai kan nih zia min hriattir a, chumi avang chuan Lal Isua hi chhandamtu atan kan pawm thei chauh a ni. Tunah pawh hian misual, chhandam ngai ni a in inhriat chuan chu chu Thlarau Thianghlim hnathawh a ni der tawh a. Chhandamtu atan Lal Isua pawm turin a sawm mek che u a ni. Mahse, min ti lui ngai lova, a sawmna chu kan hnial thei a, kan pawm thei bawk. I thu chuan thiam a chantir ang chia, i thu vek chuan thiam loh a chantir bawk dawn che asin tiin Lal Isua'n min hrilh a ni. Thuvawn, Johana, bung thum, chang 17. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo, khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e.